Genesis bung sawm pakhatna Khawvel pumpuiah tawng khat an hmang a, an awphawi pawi in ang vek a. Khawchhak lam atangin mi an lo pem a, Sinar phai an lo thleng a, awmhmun an khuar ta a. Haw u leirawhchan siam ila, chang takin rawh ang u, an ti a. Lung aiah leirawhchan chu an hmang a, hlum banin an char a. Haw u khawpui din ang, insang tak van tawng sa ila, hming tha i chher ang u, chutilo chu khawvelah kan awm darh zo dah ange, an ti a. Lei miten khawpui an siam leh insang an sa chu en turin Lalpa chu a lo chhuk a. Tawng khat hmang, hnam pum khat thil tih duh dan heti hi nih si chuan an tum ang ang tih theih loh an nei lo mai ang a, an thusawi inhre tawn lo turin haw u, an tawng i zu tih hran sak ang u, a ti a. Lalpa chuan chuta tang chuan khawvel pumpuiah a hnawt darh a, khua chu an sa thei ta lo va, chuvang chuan chu hmun chu Babel tih a ni ta a. Khawvel pumpui mite tawng chu inhre tawn thei lovin Lalpa chuan a ti hrang ta a, chuta tang chuan ram tinah a hnawt darh ta a. Hei hi Sema thlah chhawng zelte chanchin chu a ni. Tuilet zawh kum hnih hnua a fapa Arpaksata a pian khan Sema chu kum za a ni tawh a. Arpaksata pian hnuin Sema chu kum zanga chhung a dam a, fanu fapa dangte a nei a. Kum 35 niin Arpaksata chuan fapa Sela a nei a. Sela a pian hnu chuan Arpaksata chu kum 403 chhung a la dam a, fanu fapa dangte a nei a. Kum 30 a nihin Sela chuan fapa Ebera a nei a. Ebera pian hnu chuan Sela chu kum 403 chhung a dam a, fanu fapa dangte a nei a. Kum 34 a nihin Ebera chuan fapa Peleka a nei a. Peleka pian hnu chuan Ebera chu kum 130 chhung a dam a, fanu fapa dangte a nei a. Kum 30 a nihin Peleka chuan fapa Rewa a nei a. Rewa pian hnu chuan Peleka chu kum 204 chhung a dam a, fanu fapa dangte a nei a. Kum 32 a niin Rewa chuan fapa Seruka a nei a. Seruka pian hnu chuan Rewa chu kum 207 a dam a, fanu fapa dangte a nei a. Kum 30 a niin Seruka chuan fapa Nahora a nei a. Nahora pian hnu chuan Seruka chu kum 200 chhung a dam a, fanu fapa dangte a nei a. Kum 29 a niin Nahora chuan fapa Tera a nei a. Tera pian hnu chuan Nahora chu kum 114 chhung a dam a, fanu fapa dangte a nei a. Abrama te, Nahora te, Harana te an pian hnu chuan Tera chu kum 70 a tling tawh a. Tera thlah zelte chanchin chu hetiang hi ni. Tera chuan fapa Abrama te, Nahora te, Harana te a nei a. Harana chuan fapa Lota a nei a. Harana chu Kaldai ram Ur khuaah a pianna ramah chuan a pa Tera-a la dam laiin a thi a. Abrama leh Nahora chuan nupui an nei a. Abrama nupui hming chu Sarai a ni a, Nahora nupui hming chu Milkai a ni. Milkai leh Iskai chu Harana fanu an ni. Sarai chu a chinga fa nei lo. Tera chuan a fapa Abrama te, a tupa Lota, Harana fapa te, monu Sarai, a fapa Abrama nupui te chu a hruai a, Kaldai ram Ur khua chu chhuahsan a, Kanaan rama kal turin an chhuak a, mahse, Haran khua an thlen chuan awmhmun an khuar ta a. Tera chu kum 25 chhung a dam a, Haranah chuan Tera chu thi ta a. Genesis bung sawm pahnihna Lalpa chuan Abrama hnenah, In ram hi i laichin te leh i pa in te nen chhuahsan la, ka kawh hmuh tur che ramah chuan kal rawh. Hnam ropui takah ka siam ang che, mal ka sawm ang chia i hming ka ti thang ang a, malsawm nei ni ang. Malsawm saktu che chu mal ka sawm ang a, an chhe loh tu che chu an chhia ka lawh ang. Khawvela hnam tinreng i zarah an ni hlawh ang, a ti a. Lalpa thu ang chuan Abrama chu thawk chhuak a, Lota pawh a rual chuan a kal ve a. Harana chhuahsan khan Abrama chu kum 75 upa a ni. Abrama chuan a nupui Sarai leh a nau fapa Lota chu hruai a, Haran khua an awm chhunga an sum deh chhuah zawng zawng kengin ṭhuihhruai an neih belh tak zawng zawng nen Kanaan ram an pan a, an va thleng ta a. Chu ramah chuan Abrama chu kal zel a, Sekem hmun More sasu thing awmna chu a thleng a. Chutih lai chuan Kanaan mite chu chu ramah chuan an la awm a ni. Abrama hnenah Lalpa chu a inlar a, He ram hi a ni, i thlahte ka pek tur ram chu, a rawn ti a. Chutah chuan a hnena lo lang Lalpa tan maicham a siam a. Chuta tangin Bethel chhak lam tlangah a insawn a, tah chuan buk a khuar a. Khawthlang lamah Bethel a awm a, khawchhak lamah Ai khua. Chutah chuan Lalpa tan maicham a siam leh a, Lalpa hming chu a lam ta a. Negeb ram panin zawi zawiin a insawn zel a. Chu ramah chuan ṭam a tla a, ṭam chu nasat em avangin Abrama chuan ṭam tan turin Aigupta ram a pan a. Aigupta ram a thlen dawn chuan a nupui Sarai hnenah, Ngawi teh, i hmelṭhat zia ka hria e. Aigupta miten an hmuh che chuan, A nupui a ni an ti anga min that mai ang. Nang an zuah si ang che, a farnu ka ni ti mai teh. Tichuan, nangmah avangin min ti tha anga min zuah dawn nia, a ti a. Abrama chuan Aigupta ram chu zu thleng a. Aigupta mite chuan a nupui chu hmeltha an ti em em a, Faro khawnbawlte chuan an han hmu ve a. Faro hriata an fak tak em avang chuan Faro inah chuan an la lut ta a. Amah avang chuan Abrama chuan ti tha hle a, Beram te, ran te, sabengtung te, chhiahhlawh nula leh tlangval te, sabengtung pui te, sanghawng sei te an pe a. Lalpa chuan Abrama nupui Sarai avang chuan Faro leh a chhungte chu hrina taka vei tir a. Faro chuan Abrama chu ko va, Ka chunga i thil tih dan hi engtizia nge? I nupui a nih engtizia nge min hrilh loh? Ka farnu a ni i ti a, nupuiah ka la lut mai a ni lawm ni? I nupui hi hruai la, haw pui daih rawh, a ti a. Faro chuan mi a tir a, Abrama chu a nupui leh a neih zawng zawng nen an hnawt chhuak ta a.